short story ngai thalluk kang o story kalai chu naktuk lama post thaile kan tum don nia ton chu makan ngai thak tur hi kalim na kol tu ti te veles khiang te ziak ani khai tu man lo la omlo ni hi anwan kal tlai chin omhlom em mak ti te wakati chuan ka chanu chuan chiang dewa min mel pa ina chek zui hlak tuna dareng zange ente ti pa ka sana bunaron khoi chuan ka ku chule kangin ke enve maya dareng zat nge aron ti non le chuan da sari le chan ve kalau ti khum sap engtik nge ani le chan huni sha em aron ti non le a o ka sha dar kwa a chan tur anin ka phur ve ni maya ka ti zui tan chuan a chala ti chuar deuh tap mai phur mala midang an phur ve lo da sari le chan ve a school thleng turin ati chuan ka ngoi reng to Silonga class 8 kani tengin school ka culture chara chota class 12 kani don cha tuna hian ka chung te dil ngor hle lo ilang chuan Mizoram a hian school ka kalpo ka ring kher lo kum tirlama anlarem ti lo wangin chuam exam ma thlani vela kalut ve thei sham don ta chu ni sia ka phur ve emani te kwal chen su ninom lutuk luitina aron ti lar chuan a chut na bola chuan ka jok thutung ve ngal ot ente rin irila chamem tia ka zo chuan cham chei lai miron tur sekani kha ati lak mai ni restaurant a son kalila lo wa amang ka ti rol chuan iwa soi harve min chi tangche ati ngal thor ringot restaurant a chuan dar korik don thleng chuan kan thudun renga school ne in hlat lo boka midang an local tran po chu a mu thei vek restaurant nei tunu ne na kan chen chin vel ka soi chuan anui hak hak mai kan kalve to mai don mi ka chanui na ron ti ta ka chuan phur le tokin ka thawa numoite kankal to mayang rini ka chanui na ti chuan ole te reng mai ni danga po in lo chol thin don nia ati chuan chiang kwa nge ka lo ti ve fat classroom kan lo chuan min lo en du hlom khop mai dararik chuan thutna laman pan sap hloma ka chanu bula chuan ka thu ve thor ringot gebirim rat pui heta local ro le kan teacher in minglam na nei zo aron ti chuan a omna lam ka pan ngal nak he hi in classmate third tour gebila rem rati ni hi in lo kom ve vek don nia wa chule to ro lem ati chuan ho kalo tilutuk in ko chwa lo om hi nia kan teacher chuan class ala chan ngal mop chu ni maya first day ani bok nen re rupek chu harve vek takani zirlai re rupe kharja te chu zirve to phochuan an shithia mang zero inti lui ngong chi pon ni lo fa ka nei ve huna chuan zir turin ka tur sek hau lawang zir tir tu lo lu ta piang la chuan ka ming min zot zel le ngala ka ming ka ban soi jing tluk to tak em lunch break kan nei meu chuan rila cham thar roi mai lom le ei tur hian min ko ni perin ka sha keima sha tur tok te hian gebi aron ti ser te hian ka shihyal chin career jam ang ho in thil chu ke ei theile chuang pek lo ka thau chan po ni chuang me si lawa ka hindai te mon tiang ti te chu ka hlaw nu no zo pat lom ngai na ti in ka cho chu kan hop le puk ka hop puk nu te chuan kar lewa alo zo le der to school a hian toothbrush te hi pai the ni se thatur tinang nangin ka chanu chu tui in khol pa chuan ka mit sirala apai thei ring ingam lo ni kha ron ti tu chu kan hnung lo ka thu sangi ni nia ka ngam lo masemo ka bolami te nin twa dona ni maya ti in top lam chu aron soi phur le khop mai ente gebi larin pui hi ladro atho khom vak mayang che fiam thu aron ti ve le chuan angam chan lo ti te se sanitizer hian ka spray ni mai ka lo ti be kan nui hodar tar mai tite khoi mo kan joina mot fresh tu le yang kolara tuite hi thunpa ka du ti pa in ka chanu chu ka pod deu chata kan joina chuan an nei do na mi ati chuan an nei kan la mai do nia ka ti le tak ze la chuan a soi noi ta bik lo in hoi lama chuan kan in zui thlave tangei chu nia kolara chuan min lo la in thlar deu chapa wang chuan kan join lam kan pan masale te phot kalut ngam lo deu ka ti noi le si chuan ka chanu chu meng thi wat khop mai khoi rong ka ro ti le min po lu arwal ve le thunga
chocolate le thil dang dang kan le nu chuan kan hin zui chuak le mai tur chu kan sar chuan mi lo ko pek khoi class angai oma ka van mungai lo chewe mi ron ti chuan ka lo nui toi tak tak khop mai sir class 12A kyang ka ka ti chuan avashat lo the ve a ti le maya ka chanu nen kan chwa pa chuan ka phun phei nang nang voina po class a min din ti ring sia hai hot deuh lutuk mai ka ti chuan ka chanu chu lo nui liam bel mai maya kolara chuan tui kan vathuna kan thun pa chuan kan ti ti dun mol mol min ngak tu anam ve mia wa wang chuan mang chang lawin kanam son phat school ground lama changa school lo pan mek tu chuan kamitalak ema wangin tu nge ni ti rini chu ka zota tu ber samo alo ti deuh ha wang chuan hanzo bel cham chulin ka shelo bok nen aw lutuk class a chawang ti in step lam bok chu ka pan puile tangal da ya kan class mi pa ho chu harwang takan ni an bai pui em mai chu arm wrestling aniang ti tur khopin an tingun kan school lian le tha ti so yani ve wangin class 12 po section di thleng kan in chen ve ngi ya kan class ho chu du ang ai ma in an fil em vek le ngala atu ate po chu anin kom thei vek khi an chat ve na la yani ni no me break hi rei lo ve mai box ya a hey ayan ti re ve deuh tur hi nia chuan in ron ti lu bai chuan kan chan don cha kan lo ni kar kara school bandara ri meu chuan o avahan moi si em khovel thil siam ti moi pola ni nge yang school athil zir hi ka phor te follow up oni lo ke chu school bora khe nuam ka ti ve shim shima ale khazir ngor te phei hi chu a ka tuina po ni em lo le khazir ngai lo yan school te hi kal thei jok se thatur hi nia ma se zir lo chuan omja kha omle don box si lawa zana lo leng la tiarinin min som na chu ka nya lo te e notebook ne ka rong kalang ino ja to sa ho ka printer phal te lo mai atam om si suma hek ka ti chuan idang dai ve chu ni mi in kan not lak thar nge pon print je lania ati chuan kalau ni pui mai in kan thlena kan in thlak fel meu chuan rin aina ma to lo bas vela in no kan pe lo wangin ke khan kan kal shim reng bok khania kawan chaw tak em ti le kan sitting room a kan couch da chuan mut karwala enge school chu ana tia kanun min lo zo chuan anin omreu lutuk ka tiliam maya silonga nom zo kami nui sanga ron ti chuan war fashion hian atteu satelo mai ka ti chuan za fashion hian anwing ngala ni khat chung pon not kan latam man lutuk karafa ka jak top le ngal e chuan zan ina rini te na not copy turing ka kal don ania oi atam mai sia ti in ka soi chon zom ngal vek print mai la aron ti la chuan kalau nial na sangang mai si mi zan chwa chwan lam turte print la in ti chu chi lo shim hi ni top mai zana rini te na ka kal chuan kan phul de hluta kan rak teng tung chu rini nu chuan mi lo nui top anu le pa hi nu le pa zau takan nia zau le ma se a chalo lama ero chuan an strict chak khop mai ei tur le turin kan in zui chuak le masate te phota dor kan thlen chuan bol chi nge chum chi tia kan in nya le fe phot ma se kan tutluk na chu bol chi ni a chan chu atu ma ve ve in thil sil chok kha kan pe lo miawa a bikina chum na bel chu e khama changa ka phei kha dar kwa thleng ka om ve ra na ba se not po phek li vek vel or cha ka copy man chian do na om hi chuan ti cheu mana harani e zan ka mut ma chuan voina ka hun man dan vel chu ka ngai toilet nau ringa tum lo lutukin voina ka mi pa mu kha ka mi thla a ron lang tlat pek amak e lang to su ti pain ka phone ban karwala kan pa ti ho zai kan en le tak chu mudon na ilama lam ka chak vele sek to o ka sung hun mel cha em pa ti chungin ka phone ka fop le ngoi to school chu kan kal deu mop pa ka mi mu pa la chu ni tin ka mu ja le ngal mu lo tumpon ka lo man zel hi ka thiam lo nge a thiam lo po ka she to bik love ka soi thiam dan chuan ama hi ngau for ani lawa ma se angau dan hi ngai na wa be ma anwi zonga hawar cha tele afu ke inwa dik mai ti hian mi hip ka ti mai kar khat vel school ka kalve nu chuan ka mu thin pa chu ama to ka lakve takani ti ka she chawve zel pok
chan chin ngai ven hle eti lo chuan a ming la chu ka shi hau lo le ngal zan in ka birthday kan lom do na party kan siam don ti na ni chu kang class ho chu invite in local ve kang chu a big in ka som chu nia lu I chuan a ron ti zat sat a birthday po kan ui sap lom kha zana chuan ka pek lo chung ri ni chuan min nuk lui tlat pek ti ila ka sei swal hau lawang ka thom no hak tur nen lam ma phor chuak ve ti te gibi kalvi mai te Mizoram mi lo ho nuwa tiang a hian ila kal mya lo ti ka siania ati chuan kal to ring mani lo ka kan chung ko che khom kan ni ka sei zo ma chuan larem ruat aron tivin chat mai ani ka kal don ti pa ka thom no hak tur da chu ka ena korfual a pitch rong khup khu lo tok vel tur tait le butle ma sang de hlek chu da ran mai hey avot lo mi ka ti chuan idu le kot keng tel mai la no problem ani mai sam deuh chuan atile a Ivan chelo bon choi tak em ti khan kanin lama wa phei ve thungang lem ati chuan dar hlanga chuan kain thlek ngala kein chei dan chu atul mal hian ka shelo ani monga tinge hetia kanin chei kherangai in thlek dun chunga ka ti chuan I mo a chan chu hei thalai party ni hi puitling party ni lo a okay ron san wa ka wang chuan ka lo phudeu zok nge ni kalang ti le ka kot fal chu la ka rawala nu kan kal mai don sin tia ka au chuan present tu riking ami ti le ki chena changa lo chwa rawala khaile Ivan chelo ve boite ati chuan ka lo nui var phur ta ka kal tur te chu ni ila kalom don vor sin lo menu nui sanga ka ti chuan gift chu aron tile nu ngai to su ka leilok vek to lom ka bolami chuan aron tilia kan chwa don po chuan kanu chuan tlai dewa lo ho lo la aron ti zui lang mai rini po ka in thuam dan ang deuh cha chuan a in thuam ve a gift tur po pani chu lo nei nge yalom luite in kan thlen chuan an lo tam ngang mai chuan an in cheina po votan shelo ti ila ka soi swa lo khopang mi zong kara chuan mi pakhat chuan ka mitala per shirt oklama ha a chunga ero chuan denim jacket shingnal zat maya haboka jeans ke korle sneaker abun le topok karo soda solu I ti in ka chanu chuan kamit la em tu omna lam chamin pan puya mak ve deuh mai chu ka chanu bula star deuh ka nei ti ka shil thina shecha kin min zo sek zela ma serini nen kanom dun lai hian he pa hi ka mongai haula he limpuya chu in mu wakhat ve idamim in ti shelo tuk chuan reni chuan ati ngal bor ke chungoi rangin kalau ding thung o damani mai ti zong chuan a lo changa karin angani lo mel reu mai Lui happy birthday ti pain kan thil ken chu ka pia oi angai kher lo sin le lim de wa ti pa chuan a la zoi maya hey limpui hey kang class mi ni hi o alo lo na la rei lo wa ishat lo takin lu izok chuan ron ti wata gibi hey limpui ani hi ka zanania beve bor ro atong tam lova ati chuan kalau nui khom ringot ro limpui min ti mai donia tia ku talo phar chwa chuan he kalau ti heu chu rinin min lo ngok sok mai gibi larem rati ni hi ti in ka chanu chuan ka ku chu la in minin chi bai tir sok mai solama song ka vakal lokange ti in min kai phei nga lok imol thei e mai min chi bai chen tum che chuan chi bai wat ta che min hau ngal bor chu kalau ngai thaliam vel mai tho kalak ta kha ka chuan izo to mi kalau ti fat zo lo ka du tokri ati chuan kalau bung ata mi a hau zo du ngai lo shim ni da nga po adu tokri thomin shil zia khapa khalom ka start deuh ka ti chuan tu mit mi ma veng hek lo engtin mo ati fak chu aka kalau hup sak wat imolu tuk ben chu ri du mi rồi si thin rim o ka akati chuan ka ku chu ron beng deuh khar makka ti ve a min chong ve ni kha ati chuan rum to kin kalomel amma pon ko mu che katuma ipil bo zok zela ni kha skola po tun ayan hok dak lo lang chuan I mu wa tuang kati khom era kan jam lo don ham khop mai beng cheng ni noi ya kaning lu tuk chuan lu I chu zongin a earphone ho kadila
fian rialam mi tamlo na lai chu kapan ta dai keima purakal kani cha lo nen nuam chu ka ti cha lo ni danga chang ka earphone hi ka kalna ka ken the ngil ngai lo asin muli mania chu beng beng chung chuan Celine Dion le R Kelly ti hlanal ka ti em mai I'm Your Angel chu ka ngai thladeu wang wanga hela thu zat thi zung amoi ka ti ve thlot mit ka chin wang wang la ya ka earphone wa le lam in phoi wang chuan ain phoi na lam jok sir lam ka mel chuan earphone chu abinga lo wa ve ran to I'm Your Angel ti in a phun sui sap ngatinge heta ma ni chawai lo thut bi ka ti pa min lang mel chuan nia midang zinga ka phorte cham lawa ka ti ba deuh nak nak chuan a bung ngat ngat ani nang tinge hetai lo kal bia tia ka zo le chuan nang ma ang thawani mai ti zong in min chang rei moi tok ngoi renga kan thut dun nu chuan I kan ti ral don chu in enin kanin nui tok soi masaro ka ti chuan ti hian ilangai thlak lai ka lo tong pui ve tok chesia apoi ti viawem in thla mel taka ti chuan apoi lo thu in ka lo chang wat ani soi ve to la ati chuan la hi in zong ani empty katum tia ka chan chuan no problem amoi ka tilu tuk zok amu ta chena ol borak dan le thil dang nen po in me aron ti deuh thwa chuan min mol biak top su limpui emmo rowa te min ti ta ro ati chuan lu ka lo bongat ke chuan isa ming ain imi zong ming nal ka ti chuwangin remi ka ti don chenia ka chong ve ma chuan aron ti le poilo iti dan dan ani mai thu ka nei lo wang za ta ka ti chuan kan nui dun hak hak thil haute te soi chuan kan ti dun renga e turvel ka walang o juice in du mayem ti min zo chuan local pui du em ti in ka lo zot le tai thung ma se ani chuan ngai shan lo thu in mi lo chang thunga alo let nu chuan athil lo lak bel chu kan ei dun mal mal ka phone lo ri ke en chuan rini oh hello khongai da ya pon lama ka ani chu hodon toila inuin ho hara phal lo kha ka lo lut photang kanin biak na ka da nu chuan ka bulami chu enin ho kan ngai to sia ka lu san mayang chu ka ti chuan ani po alo lu ve ngal tur thu soin in chung lama chuan kanin zui lu ta ke chen lamarini lo chu ba po fatin kan ho tur thu lu ite shilin kanin zui chak ngala ka thil ton vel rini ka shil chuan alo phul hlut bek kholai po soilawin arak teng tung mai zan ka mut na vela te chuan kanui le vor vor chin gibi la rem ruat engei zia hi ka in tiringot lu I birthday kan lom zan atang pon kar khataliam le to a limpuya chu zong ru viau chin ma ila ka mukhat le kanin mu pon min mel ngai lewa biak po min be ngai hek lo kami zana ka kombor por kha ani tarawe moga ti hial ama ka star na kha du na in le chau to ti chang takin ka sha ama ringot te hi kalau ngai to le chin school library a kangkal chuan rini chu phun nang nang mai koreram te sapram library te hi a romantic sin le ngatingi mai kan wan son harve tak ti pa in ale khabudu zong azong zui sata ripo kan la chula wang ti a rini chu teacher tenan mu du thu soin arong kowa keima te chamin ka chule wang to eng tik lai nge kalong mut thluk po ka shelo nai de wa min en tu ang mai hian ka feel de tlat pek ka mi chu kaming de re re ya limpu ya nen chuan kan mi ta in tong fu lu tuk tlat nai to ka min lo bi ngor chu soilo ka sam chu khoi mek pok eng thil nge ti zoi fia fa ka ti chuan imuthu chuan isam kha I eidona kalola ni kha ati ba deuh no ya a soi zo chuan kong kalam pani na chuak zui ngal nal nal mai dan ni sha thia ma har tak zet ka ti mai ni danga kanin mu pon min biak zeu zeu ching chho chena mulo tura ka in rin lai ti han aron lang le na chin school corridor bula gate school hon na peran yang chu ta chuan enge kan shat po ka shelo sangi keile rini te chuan sangalem ja kan chak pekani kha anuwa principal ina sha chwale phei chuan kanin tilom du to big si lo chu in enin kanin nui tet tet lom mai
huna kal ve zela first term exam kan zo meu chuan thoveng deuh hoi mai second term cholpo nation lavin school kan kal tlanga sport kan nei chau zui le ngal mai limpuya nen chuan house khata ani kanom ni rini ero house rena om thunga alung oi theilo chuan kan sarte chu a hau pung renga kalau in thlashung zok teacher ten engan lo ngai lo hlau zo ka kan van nei karin ai phianin limpuya transport lama lo theya ka du zwal sot ka van zak lo thei taki o rini po house chen la ya phun si kha atang lu tuk shok phia chong in aw le to kan house kan chak don min la ti khom sek le ngala zan ka mut ma phone ka khoi chuan number sha lo hne na changin naktu ka school hola miron mulok ti o ti zong chu ron thon athil lo thon da na chang chuan kan school mi chu ni photanga adp vel ka check chuan mi paruang am chu nia username ka check le robi ti in da box si chu sha ta van heart tak tungei ni ti ka wa thon le chuan ishimayang ti zong in ron chang tu tak chun yang mo school kan thlen chuan hall lampan chuan ka kalzui nak ka nin tu tak chu ni don moni mi ti boy vengot mai ding wang ka ti chuan nung lama changa I boy rei to lawang ron ti tu wang chuan rang lut tokin ka nung lam ka hoi vat he limpui engi he tai lo ti ve do na mak ti lu to ka ti chuan lo rom deuh mut a om dan chu ka she thiam lo he ta ko tu che engi ti zo tamo aron ti chuan ka boy man lut tuk ani chuan ka soi zo ma in alu lo bu ngat I mak ti mel ka ti bo ro le nui suk chunga ti chuan ka in siam rem vat ani enge min ko chan tia ka zo chuan kalam chu ron pan nai tial tiala remi aron ti sup chuan chil ka lo lem khot ringot ngati nge nangma ngai to lo hian ni khat pop om thei lo le ngati nge ka mai mi china piang hian ka mi thlai lo lan sia ngati nge ka mu lo che hian ka zon rai thin che heng thil zong hi ka chunga athlenga heng zo na tam tak te hi chana har ka ti sin ka kut ka da thlak chu ron chelin aron lakanga amita tak ka lo mel chau kal ka khovel man me khi min man puila he khovel hi man pui che ka du'a kan pan hi hian khovel din dun ka du'a kan ma mo engkim om sa vik don lo ma se kan pan hi kan ni don chuan mol mangte po om dun ka du ni mangai na om zia ka la she thiam lawani mai thei ma se du na chu ka she ve ke hian ka du che ni gibila rim ruat aron ti chuan ka biang chu ron lum thlapap tuna ka mi tui ron luang hi lungai na wanga ni hau lo ka lom wang zo ka ni ke pon ka du ve tho thuwa changin he mini chang hian kan pan hi khovel chu kan din dun chan ta ni ka chanu ka shil pon min lom pui hle thu soi nge limpui anen po thalai kan lawin zui ve le der to ani telin kanin du na zwale moti mai turin kanin ngai em ringa classroom chunga keima ka omlaya alo lu te chuan kalau ngai section lo gebi limpui hi ladro lo ti tu chu ka en kala wingi engthil nge moi soi le tia ka zo le chuan limpui hi ladro kan pani hian kanin ngai zong char kum ni chuang kanin zui to kanin haulain min ti thin rim na na mang mai che ni hi ati chuan ka nging loi the ko oi lo ka ti chho hap chuan lo nui hap kanin ngai zon le zon lo chu lu te hi emo midang poi zot theyang ti pa a chwa chuan ka thu thlan nok ko om nom lo chuan lamin chonu lam chu ho ka dil ta daya rini tak nyal po ka soi pui pe ri lo ani chuan ani kha tan le ngei om sia ke pon zot fia masalawa thinrim khum top chu ka tum bi chuang hau lo zan ka mut don thleng chuan limpuya chan min la ron be hau lo ni danga chuan kan horwal se a kanom samlo wanga ka ho ma ti shat phei chuan miron biak wat ka ring zo kania number shat lo ne chang chuan thalak thanem angreng tak hi ka dong chau ti le renin ka chanchin min lo zo wak chu chat dang em po om shan lo ka thalak ho don na number po chu hon po ko hong boy pe lo ka phone chu da in ka mut san maka chan om lei lowin ka phone ka ti tau khomani per atuk zinga chuan enge ni reng ni tia ka hon chuan limpuya le mingi thala ka nia alan dan phei chuan anin holo ti shat ngoi a chen hi chu phe de ma se anom da na shat thei tho abianga khoi sakani chu
hi chuan omjani ngei tung le school ka thlen ve le chuan lu te chu thil om dan vel ka zot fia wat an lo in ngai zong thin reng ani chu ani chuan ke ma hi mi in karat la jep mok ani break lai vel po chuan limpu ya chu ka pi hel char char ka che ja chu rini po chuan ma ka ti deuh nge ni min zot ta ringa ka soi chuan karin ang che in zot fia ma sa turin min lo ti ni kha tlai school ba na chuan gate bula limpu ya chu rini nen kan lo ngak do na ma se enge ka thil mu hi ti hi chuan in soi fia le chuan po ngai in ka she to lo limpu ya le mingi lo kal don ka mu khan kana kal don satya mai po ni lovin mingi na ba na wana ni chu chuta ani point da thlak sak chu khoilam avon na ni chu hetiang mutur hian mi ka lo nga te ship ni mingin min lo mu chuan a mela nui so na ka mu theya abula mi po chuan min lo mu ve cha renga ron kal fa cho voi khatma athu soi ngai thlama sa turin ka ti to ngai lawang che ti pa chuan kabula mi chuan min kai ngal lok lok kapa ngai thei meu lo career ro na ti chu ka sia ma se ka chap thei bok si lo nga tinge ka lim lai che a I chwa ka lung ngai lai yan chwak ve te che lung chelu tu ka ti chuan mi rong kwa thlop mai ni liama thaliama ma se ka thin lunga chuan ani kha ala cham renga he ka thin lung hian min tin em tu kha ala thlel em reng fos in ka mu po in pe hel dan ka zong sham shama ka kyanga local nei don nia ka sha ta piangin shelo derin midang ka lo biak san chin in manem kankal don mi nyang ti pa a ruat langan ka be ka ron lak na chuan ka lo pot vat ka lo ke ngang ati tlatawang chuan ha damna lom ti in ka ken tir ve mya ruat langa hi kami pakom tam ve per polania chuan kanin classmate bok ke chuan kami thla in limpuya nen kan suang nu ka chui all lo school bana in ngakin kanin thleng min thla thlap zela ka bek ka ken tak nyal po phal ngai lo khania tuna yan thle engzat nge kanin biak tak lo ni e kumthara in her chwaka thinlung ero in kumhlui thla thei si lo Christmas te khan a message ngakin katlei wara ma se eng ma lo thleng lo kan lim na khan thla chau dai ma se ka thinlung ero chuan sha tur tam tak min nu cha thung si board exam ma in school control to dona exam ma chu kankal to don lawa ka chang ve le a Mizoram ma kum kha chau om ma ila ti chiat ka du lawa chuan he rama hian zirle chak na ka nei to hau lo a chan tur chuin sha thia mai ka ring college po mun shana kal ka tuma wangin mark chatak ka mo ngei angai ani kan tinik nika karlawa exam chu kan zawani mai exam zo lom nan ti in ruat lawanga le rini tenen kan ina eitur kan siam hawa bazar kan rot bok bazar tura kan kal chuan kan mi makal pui ber chuan kadara min kwa bedeu tlat le ngal ri ani ero karwal pui har tak zet dora lo lut zung sung man zel MC kan lu chuan tum lo dewin ani kha ka muthut ni e limpu yele mingi pokan ni kha avanom omvea in pani ain lo chwa vela mingin el sen dewa lo ti chuan kaner nak limpu ya ke en chuan amit chu ka chunga lo fungai thung nia nang ni po ke ni chu nom kan tilutuk inven kan nga yani hi kabulami na lo ti pa chuan min kwa na ti nget sa in pani khan bazar nuam u tia kal mayan tum chuan pani chau ti su pathom ti ro katel vering alom nangma ni zok khani ka pani e ni le lo pakhatin ni zok ma to lom asoi zo ral chuan a then khum sak mai khoila ya nge alo vano man ni aron lang hlol le ngala in ka ho chuan kan gate bula limpuya lo ding deuh ron mai mulo dera kalpel ka tum chuan in belokang aron ti wang chuan ka ding that inena soitur ka nei lo ti pa lu lui ka tum chuan ka bana ron wan chatin min kalpui ngal pok poka engei omzia hi aron ti shok chuan ka ngei lu tuk chu ka lo nui hak chu thil chu engwanga min zot ngei ni ka ti let ve chuan alo rum mut mi padang nen engei ti ati le ngat phei chuan ka thina rim ani po tu nen nge ka mu dun kha I mu ang kha kan ni ka ti chuan min thing nok mai larim ruat ka do theina hi fia tum su do theina mo tunge do theina a in fia sak jok chu khang hun chung zong khan ka ngak che engma message le ko ron nu chia ngai hau lo
chu mai po ni lovin ibial nu hlui nen soi zom thei lovin ka chol zui thai ka ti pal tiang om hi ka thei lo min ngai dam ro pa ngai takian in chen mayang ka du ka soi zo chuan ka kal san zui mak larim ruat le ti pa ka hnunga thoma ron om zui chuan ka tlan ti ter to soi cha ang kanin kong ka hong don cha tia aron ti le chuan ka bak soi tur om to changin ke shelo ti pain in chung ka lu san lui sha mani kha amela kan na nge lim na ka mu ka she thiam hau lo kari ru nat e ma wang chuan ka pin dana lu tin bathroom lam ka pan ngala ka chap ngal hom hom zan re eina ka chung te bula ka thu sai wang chuan nge ka chung te chuan an chei thul me win min en ha hlom mai Mizoram hi nuam ka tiri hlal labani chei ka ma ka pin dan ka lu chuan kanuin miron zuin thil om dan miron zo chuan engkim shil vekin za po ka she thei to lo kalau in sut khom fai faya kalua chul phei chuan kalunga chezo hal tak zet kapa in kanu te ite deli lam mammi abyak to thu in milau shil chuan kalong tak zet an boy lai lo ni tho bok nen iom tu chun lom jok kapa chuan alo ti deu char chara ticket po ka hau to kha naktuk dar ni i flight turania hanin sam rok ro tiamin shil chuan kapin dana lutin rini ka bia a kom tum dan vel ka shil chuan min thla be tur thu in min lo chang bok jing ka har te chuan ka hup phur thar le mase ani chu hlimalom ti in kain fui mol mol tuna dar khat le chan ve ni to airport ta kanum wang to ruat lawanga le rini ka chung te ba ka min thla turin an local ve bok ka ticket vel ti fel tumak kal ka tum lai tak chuan ka tel lawin khoya nge kali tuma ron ti tu o chu she chang tak kani ama ka thin lungin avei thin le athlak lel em khani miawani ka le hoile meu chuan a om domina lo thokok kok mai mase engtin ka ti chuan nei vai varin min lo pan na ya ka ti pal engkim wang kan min ngai dam ro chuan thil tam tak shat fu lo ine nia rei lo te cha min ngai thala ngin ngol taka min ti chuan buk ngatin tlem mami tlem na lam dewa chuan kan phei du na soila ka ti chuan ka ko chu ron wan wang pang phot ama khan mingi ke na ta wangin kan local du na ati chuan ka she mai lo min lo ngat lai kha ati le ta ka chuan ka she thiam cha chuan inom sam lo i ho tum pon lo byak che ka tuma mase ha da mi ma mo jok ni in garinga ati chuan ka lo tho hak chuan ka min hu khan nang chuan min pe hel char chara chuan mi padang ne na inom dun lai te kha kadong le zel box si nen biak lo che ka thlang ta zo ka ni kha ati chuan ngati nge ke ma min zo fia lo ka ti chuan kha kha ka in chir na pakhat ania ati le nu chuan ani Christmas le kum thar lai khan ngati nge min lo biak lo ka ti le a phone ati cha thu in min chang li a bazar chung chang ka soi le chuan a o dora kal thu le mingi ne na anin to thu in min chang le mai mak tak mai na thu soi churin hlel na ka nei hau lo ani chuan khang hun chung zong khan thir she chang lo in kan lo in ti na ton ti na mai mo lo ni ya ka thlo na tur perin min thlo chwa san ta ka chuan ka man mo shan lo larem ruat e hi shala ka du nang ka mu masak ber ni che chang khan ka malam hun hi itel lawin ka swang to ngai lo nang chu chun le zana ta na ka arsi eng moi tak pakhat ka kong min en tu turi ni ya kanun thimin tuam chang lo nei ni po in enga mi shwai tu turi ni thil tam tak nan nen hian paltlang ka du a chan che ka du hek lo le ringot mutheya kadam do na ni po in ikyanga nge dam ka du ni chuan ke hian ka du ringot lo che ka mangai tak se to che ati chuan ka lo cha noi hok ke point ka mangai lu tuk che ka ti let ve chuan du tho zatin min lo fo pa chuan tun hi ka first kiss ani bok min fo na tlan thla nu chuan ka chala ron fop ngal wang wanga he mishing bula hi chuan ka fam kim ngoi hian ka insha ni e ro limpu yang hi ka lim na kol tu chu ni larim ruat ka mangai che ke pon ka mangai che limpui atop ta